Chaw in ei em tuk ina kan ei vek tiraw? A nih, chaw ah enge Mizo ten kan rin ber buk a ni tiraw? A nih, buh hi engtin nge kan neih ringawt? Khawi atang nge buh kan neih tur kha rawn kal thin? Han ngaihtuah lawk ula, buh hmunah a ni tiraw? Hei Zawlpuiah te pawh buh kha an tuh teuh a, chuan Mizoram hmun tam zawkah chuan Awiah maw tlangah khan buh an tuh bawk a ni. Mihringin chaw kan mamawh angin kan buh ei te ngei ngei pawh hian chaw an mamawh ve tho a, engtin nge chuan ei ve thin ang le? Photosynthesis kha kan la hria tiraw? Mahse leiah hian thlai ten an mamawh a awm ve a, sunlight ringawt kha a tawk lo a ni. A ni enge an la mamawh chu ni ang le? Vawiinah chaw i ei em? Chaw hi engvangin nge mihring ten kan mamawh? Ele, hnathawh nan te a ni ang tiraw? Kan tlan theih nan te, kan kal theih nan te a ni ang chu. Class seven ah khan kan zir kha in la hria em? Khi slide ah kan dah khi han en ula, kan nun theih nan chaw kan ei ngei ngei a ngai a ni tiraw? Kan chaw ei leh boruak hip luh hmang tein kan taksa in hna thawk a ni tiraw? Tunge boruak hip lut lo nui uar uar ngai? Ha ha ha. Digestion te respiration te kan zir thin, class seven a kan zir kha. Khatiang a thlen theih nan chaw kan ei ngai a, boruak te pawh kan hip luh a ngai ve lawm. Buh hmun in nei em? Mi tam tak chuan buh hmun kan nei lo tiraw? Amaherawh chu khawi mi nge buh kan ei ve reng? Mihring heti zat ei tur chu engtin nge a lo awm ve ringawt theih? Han ngaihtuah chin mah teh u. BC singkhat leh a hma lamah te kha chuan mihring kha eitur zawngin an pem kual thin a, hmun khat atang hmun danga kal khan eitur te kha an zawng a, khami hmuna eitur kha an va ei a chuan an ei zawh tawh chuan an pem leh a hmun dangah an kal leh thin a ni. Khatiang ho kha nomadic kan tih ho chu a ni a, amaherawh chu BC singkhat hnu lam velah khan Thlai an ching ve tawh ta a, ramruak kha thlai chin nan khan an hmang tawh a, chuan buh te an ching ve ta a, ran te an vul a anmahni ei turin, chuta tang chuan agriculture kan tih hi a rawn chhuak ve a ni. Crop tih hming hi in hre tawh ngai em aw? Hmun khatah thlai chi pakhat tam taka an chin hian crop kan ti a ni. Entir nan crop of maize emaw crop of corn chu khami field awm zawng zawngah khan vaimi hmuh tur a awm a ni. Chutiang vekin cereals kan tih te, vegetables kan tih te leh fruits kan tih te ho pawh kha crop a ni thei vek a ni. Class seven ah kan zir vek tawh kha tiraw? Vawiina India rama ruah a sur lai hian Australia ah chuan ruah a sur lo a, ni a sa em em thei a ni. Sik leh sa ruah sur hi a danglam thei a, a danglam nasa tawh em em a tunah phei chuan. Chuvangin kan thlai chin te pawh hi khami mila chin kha a ngai a, chu chu India ah chuan two season crop kan nei a, Kharif leh Rabi crop kan nei a ni. Kharif crop kan tih ho chu rainy season ah an ching emaw an tuh a emaw an theh mai thin a. Tin, example ah chuan paddy hemi rice te ah maize kan tih te ah vaimim kan tih te pawh kha a ni ang chu. A dang te pawh in la hre teuh ang, han ngaihtuah chin mah teh u. Thil ka zawh duh cheu chu October ah te hian nga tinge hemi buh hi kan tuh loh aw, han ngaihtuah ve chin mah teh u. Rabi kan tih ve thung erawh hi chu winter ah a chi an duh a, October leh March chhung vel hi. a huam a ni. Wheat kan tih te, pea kan tih, chana kan tih ho te, khatiang ho te kha rabi crop kan tih chu a ni. Mihring chaw kan mamawh a, thil kan han ei a, nutrients te min pek ang khan, nutrients kan mamawh ang khan thlai te pawh hian soil ami kha nutrients an mamawh ve a ni. Kha nutrients tel lo kha chuan an nung thei bik lo a, leiah khan an chaw tha a awm ve a ni. Chutia a awm avang chuan lei kha eng emaw kan chin dawn chu a tha thei ang ber a buatsaih a ngai a, buk kan chin dawn phei chuan soil preparations a kha nasa taka kan kalpui a ngai a ni. Lei te kha tih thawl a ngai a, a chhan chu mihring pawh chep lutuk kha kan awm chuan bus pakhatah mi za vel han inhnawh mah teh u, ka lo thaw ve lawk kan ti maithei a ni. Khatiang deuh khan lei sakhat lutukah kha chuan A chi kha a ṭiak kha tin a zung te pawh kha a ṭhang muang a ni, ṭhan a harsat a, chuvang chuan lei kha ṭha taka buatsaih kha a ngai a ni. Mihring kan thawk ang chiah chuan thlai pawh a thawk ve a ngai a, a ṭhan ve te a ngai alawm tiraw, chuti ni lo se engtin nge niang? Tin, a chi, seed, kan tih pawh kha Lei a thawl kha chuan a ṭiak hma dawn a. A nih leh thlai chi a lo ṭiah hian a zung a roots kan tih nge rawn chhuak hmasa a hemi ṭang a a stem kan tih hi rawn chhuak hmasa han ngaihtuah ve chhin mah teh u. Aw lei leh hi a pawimawh em em a ni. Engtin nge lei kha tha thei ang berin buh kan chin nan kan siam thei ang kan tih chuan tilling and plugging hi kan tih ngei ngei ngai a, chutah chuan lei kha a ti thawl a ni. Hei slide ah hian an en ula thenkhat chuan tractor te an hmang a, a then erawh chuan bawng ten lei an let bawng hmang ten lei an let thin a, tin Kha kan lehkhabua plug plug ang pawh khan khatiang kha bawng hnungah tawn betin bawngin a hnuk a tikhan lei te an let ve thin a ni. Tin, engvangin nge lei hi an leh thin? Lei hi engvanga leh nge a ngaih? A chhan chu Lei tha hnuai lama mi kha pawn lang ah pawn lamah a pawn langah a rawn ti chhuak ang a, chu chu thlai ten an hmang tangkai thin dawn a ni. Chutia tilling te an tih zawh tawh chuan lei an tih thawn hnu chuan lei hrawl deuh deuh ah tlang lian deuh deuh kha a lo la awm ve leh thin a ni. Khatiang te kha an ti nawi leh a, chumi zawhah chuan levelling an tia, lei khan siam rual rem ta a. Chutia leveling an tih zawhah chuan buh an tuh tawh ta a ni. Amaherawh chu buh tuh dan hi chi hrang hrang a awm a, a then chuan kut hmang ten an tuh a, a then chuan aah khawl changkang tractor hmang te pawn aah khawl chi hrang hrang tha tak tak hmang te pawn an ti a, then erawh chuan a phun te pawn an phun a. Mizoram hmun tam zawk erawh chuan aah phai te a ni ve lo a, A awih a, kan hria a. Tuthlawh an hmang tangkai em em mai a ni. Tuthlawh kan hmu vek tawh ang tiraw? Buh tuh zuah hian a seeds, a chi a kha leiin an khuh leh thin a. Engvangin nge an khuh leh? Khuh leh kher nge ngaih? Han ngaihtuah teh u. Aaa sava te pawn an rawn ei ve thei a tiraw khatiang te leh thil hrang hrang a chhiat na laka veng tur khan ah lei khan an vur leh thin a ni. Sawi tawh ang khan lei nutrients kha thlain a lak ve reng chuan nutrients kha chaw kha a lo tlem ve tial tial dawn a ni. Chuti nih chuan hei hetlai mi pawh hi a lei nutrients kha a nei tawh lo a soil khan rice pawh kha eng ang pawn tu mah sela ching mah sela a tha thei tawh lo a ni ti hian thil chin a tlak loh khan a awm mai ta a. Chutiang kan overcome theih nan engtin nge kan tih ang? Kan sawi ang khan thlai khan lei a mi? Soil nutrients kha a la chho ve reng, uptake a ni maw? Thil kan ei duh, kan ei hian mihring kan ei erawh hi chuan intake kan ti ta a. Soil atanga thlaiin a lak chho avangin uptake tih kha kan hriat tel a ngai bawk a ni. Tin, chutianga a lo uptake nasat avang chuan manures leh Fertilizers te kha an phul ve thin a ni. Leiah te khan an zuk introduce ta a, tichuan lei te kha a rawn tha leh thin a ni. A nih eng em manure chu lei tha a ni mai lawm ni? Class six ah in zir tawh kha in la hriam vermicomposting chungchang te kha Engtin nge kan tih kha? Lei kan lai khuar emaw bucket pawh emaw a box te pawh aniang chu ah lian tak tak ka kan la khawm a, khatiangah khan thlai leh thei kawr te kha kan dah a tiraw chawnawi hna ro thleng te pawh khan a dah khawm thei a ni. Chu chu lei nen te bawng ek te pawh a then chuan an dah tel a, tikhan vermicomposting lei tha kha kan siam a nih kha kan la hria em? Chutia kan thlai leh thei ei bang te lei nen a lo inpawlh khan hnah ro te pawh aniang lei a awm thil nung tam tak. A then chu hmuh theih changpat an nih laiin a then erawh chu hmuh theih loh bacteria, microorganisms, kan tih te kha an ni a, khang te khan an lo ei ve a. Anmahni tan chaw a nih mai bakah khang khan lei tana tha tur nutrients tam tak te an pe chhuak a, an e chhuak a. Tin, thi mahsela anmahniah khan ah kha ang kha a in decompose tawh avangin lei tana tha tur ang a awm tawh a, lei a ti tha em em tho a ni. Chutianga a in convert chu decomposition kan tih a chu decomposition kan tih ve ziah hi a lo ni ta a ni.